Zan khat leh ni khat engmah hre lo, unconscious in ka awm, ka mu. Hun chu a lo kal zel a, zan tin mai hian tawngtai rawngbawl in mihlim ho chu kan inkawmkhawm laih laih mai a. Tum khat chu Bible chanchin tha Jona bung 18 chang 19 hi ka han chhiar a, Isuan min hmangaih avanga kan aia thi tura an man a, tih duh dah leh nuihza siam nana an hmanna lai vel niin tawng takin ka chhiar theih loh chin a lo awm ta. Tawng hriat loh hlirin ka chhiar ta mai a. Nileng chuan ka tawng a, zanah chuan ka muhilh ta a. A tuk zinga ka tho chu tuk dang ang bawkin ka nu chu biak ka han tum leh a, mahse ka tawng thei ta lo. Pen leh lehkha puan hi ka ak a, ka thil sawi duh chu ka ziak zel ta mai a, chaw ni se ka ei thei miah lo bawk a, hun eng emaw ti chhung chu chutiang chuan ka awm a, hun chu a kal zel a, Pathianin ka awbawm a khar chu min hawn sak ta a, mi pangaiin ka awm ve leh ta, mahse chaw ka ei ve erawh a la phal rih lo. Tuisik te, theirah sen te chaw atan min pe a, ka ei a ka han in chuan ka puar ve nalh hian ka inhria a ni. Hun leh ni chu tui luang angin a kal zel a, zan khat chu ka leng haw ka khumah chuan mu chungin eng eng emaw hi ka ngaihtuah a, khawvel lama kir leh a nula tlangvalna zuk ni luh leh chu ka chak ta riau mai a, chhunah chuan Khaw hla tak tak leh ramngaw, thing leh mau hring dup te chu ka han thlir a, anmahni in an nalh em em mai a, nula te lah chu thil siam thar ang mai an mawi thar vuk vek mai hian ka hria a. Nikhat chu ramhnuaiah tawngtaia Pathian hnenah khawvela nula tlangvala chen leh hi dil ka tum a, ka tawngtai ta a. Heti hian, Lalpa ka Pathian, nangin engkim i siam a, ni leh thla, arsi leh chhimba te, chhum te, ruah leh dai te, ramsa leh nungcha tinreng te nen, chung zawng zawng chunga ropui leh muaina tinrenga khatin mihringte i siam a, ka buai zo ta a nih hi. Chuvangin tun atang chuan khawvel lamah ka kir leh phawt dawn. Ngai teh, nula te hi an mawiin an va duam em? Engah nge an mawina te hi thup bo a a awm loh? Lalpa nangin min pek duhthlan theihna hmangin tunah hian ui ama luak lamah kirin vawkpui inbualfai pawhin chirhdiak lam a pan leh dawn. Min rawn ngaihtuah ngaihven tawh lo turin Isua hmingin thu ka pe a che, Amen, tiin. Kan khua a tleirawl hmeltha ber chu ka bem zui nghal zat mai a, ka rin ai daih chuan a lo khir a, mahse, upa in ka tum nge ruh sa ruh, bei nge sei run dung an ti a ni lawm ni, tiin ka tum chu ka ti ruh sauh sauh a. Hmeichhe rilru hneh theih dan tactic chi sarih ka hria. A chi sarih ka hman zawh chuan ka tlawmin ka hneh ka hmin hrim hrim ka ti a, ka bem uar sauh sauh a. Chutianga rei teh ngial ka bem hnuah chuan thingphurna hmunah chuan lawm takin min siam ta a, ka chhungril chu a nui ver ver mai. Mi tam takina an lo bem luai luai, mahse an hmin theih loh. A hmel thain a ngauhin a no nalh bawk si. Kei a val tawng tawl ber maiin ui thi hnuh taka ka han hnuk kawi ta mai chu mite mak tih ka kai hial mai. Thiante zingah pawh a ruk tak chuan ka hawi pir ve khawp mai. Kan khua mihlim zingah chuan Papuia chu thlarau hmahruaina nei kan ti mai a, thlarau lam hriatna pawh a nei tha khawp mai. Chu chuan tum khat chu Ngurpui in inngaizawng rei dawn lo, Pathianin a duh che a, thlarauin chhinchhiah a ni tawh bawk si a, tiin min hrilh a. Kei chuan, A rei ang, a nu leh pa ten an hauh pawhin U Ngura hi ka dam chhungin ka then tawh dawn lo a ti asin, ka ti a. Papuia chuan, Ni tam a ni tawh lo, in inthen dawn a ti leh a. Hun chu a lo kal leh hlek a, zan khat ka leng haw chu mak deuh mai hian zan thli fim lo thaw chu eng nge chhan ka hlau chu Ka tlan chhe titih a ni ngawt mai. Kan in ka thlen chuan ka inhlip a, ka mu nghal a. Ka mut hmunah chuan ka awm dan te chu ka ngaihtuah neuh neuh a. Chutia ka inngaihtuah lai chuan ka pum mai chuan ka chau ngawih ngawih mai a. Ka nun chu a hniam riai riai hian ka hria a. Hun reilo teah ka mit sulh a, engmah hre lovin ka awm zui ta a. Chu veleh ka taksa atang chuan ka thlarau chu a chhuak a, a var sut a inthuam tla pahnih nei samsei mawi leh zaidam em em mai hmelpu pahnih chuan ka zak tawn tawnah dawmin min thawhpui ta a, vansang lamah chuan min thawh chhohpui ta delh delh a, kawng laklohah chuan min dinpui a, ka taksa Khuma mu reng chu min entir a, ka taksa ka hmuh danah chuan ka khuma mi chu thingluang mawih tawh rah chim huk huk theih ni hian ka hmu a, min hruaitu vantir koh ka ti mai. Anni pahnih chuan, Enteh i khuma mi khu, i taksa ruang a nih khu, an ti a. Kei chuan, Thingluang mawih a nih khu, khutiangin ka taksa a awm hleinem, ka ti a. Min hruaitute chuan, Ni lo, taksa nih khu, mihring taksa hi eng nge a nih? Tisa leh thisenin chatuan ram a luah thei lo a ni, tiin min hrilh a. Van lam thil tam tak min hmuh tir a, sawi vek sen a nih dawn loh avangin kam hnih thum vel chauh sawi mai ila a tha ang e. Tichuan, kan duh tawk ngaih dawn nia. Min hruaitute pahnih chuan, Pathian beram no, khawvel sual tantu i hmu duh em? tia min zawhna chu ka hmuh duh thuin ka chhang a. Min hruaitute pahnih chuan an hmaah min kaltir a, hmun thianghlim lam pan chuan min chhawm ta a. Kan kal zel a, min hmuhtir dan angin ka han sawi mai dawn a ni. Inmawi em em mai chu a lo awm a, a meter zawngin sawi ta ila, Chu in mawi em em mai chu meter za velin kan hnaih tawh a, a en hian a eng var pap mai a, hmangaihna a cheimawi ni mai hian ka hria a, a thianghlim em em mai bawk. Min hruaitute nen chuan kan pan hnai zel a, inchhungah chuan Pathian beram no Isua chu a awm a, a eng chuan ka mit a en khalh a. Chuvangin, Isua chu ka hmu tha thei lo va, hmuh chian chu ka chak bawk si a. Chhun vang laia mit lawnga ni fang en tum ai pawhin a harsa a, lukhum hmakawh hmathlawk angin ka kut chu ka chalah chuan dahin ka han bih thin a, hmuh chian chu ka tum tlat a, kal pawh a har. Mahse, ka kal hnai zel a, nakinah chuan Thawk leh khatah hmu thut ang mai hian, chiang deuh mai hian ka han hmu thut ta mai a. Isua awmna chu in ang mai hian min hmuh tir a, ka hmu chiang thei ta. A kawngka chuan sirkil pawh nei lovin a kawngka chung chu chhimbal ang hian a kual pap mai a. Min hruaitute chuan kawngka lu chung khi en rawh min ti a, ka han en thuai a, a var inziak tawng lova sual tinreng inpuanna tih chu ka hmu a. Pathian beram no khawvel sual tantu chuan ngawi rengin a nun chuan hmangaihna in thu a lo sawi chu niin a hmelthat leh a mawi dan chu thil nung tinreng leh thil siam zawng zawng hian han khinga han tuk thei tur hi a awm lo. Min hruaitu vantirhkohte pahnih chuan Pathianin tumah duh loh leh hnawl a nei lo. Mahse, a thuawi lo a awm. Misualte chuan hemi hmunah hian sual puan a ni a. Misualte chu an sualna chuan a ti mual pho ang a, Pathian hnen thleng ngam lovin an hnung tawlh a. Helai khualkhurumah hian an tawlh lut in an tawlh lim thin a, a tawp chu meidil a ni. A chhuah theih tawh loh. Khup tinreng Pathian hma an ṭhing ṭhit leh lei tinreng inpuanna tur hmun a ni a, an thil tih te a sual avangin engah an kal ngam lo tiin min hrilh a. Kawtthler mawi an ti a, chu chu min fanpui leh a. Kawtthler mawi ti awm reng a ni. A mawizia mai chu a bak a awm leh thei tawh lovang. A sawi tur a tam lutuk. Kan sawi sen chuan dawn loh avangin kan sawi tur lamah i kirsan mai ang aw. Kan kal thui lutuk hlo ang e. Papuia sawi ang chuan hun a lo kal zel a, ka u min chhangtu hi Thangchungnunga a ni a, India sipai Assam Regiment ah a tang a, lehkha hi kan inthawn reng mai. Tunlai angin phone a la awm si lo va, sipai atang ve turin min ti thin a, ka duh lo va, ka hnial zel a. Sipai atang tur chuan min thlem hi a ni ber mai. Sipai a kal ai chuan phak tawka Pathian rawngbâwl chu ka duh zawk a. Tum khat chu Aizawla ka awm lai a ni a, ka leng kual mai mai a, AR Lammualah sipai tur an lo la a, ka u min tir luihna chu ka zah ve bawk si a, sikul puikawn lamah tlanin Middle School Class Four Certificate ka la a. AR Lammual lam pan chuan ka tlan kir leh nghal a, ka thlen phei leh chuan an lo la mek a, Lammualah chuan ka tlan lut a, a la tupa officer hnenah chuan ka certificate chu ka pe a, Ritlarah an en vang vang a, original a ni si a, ka banah a thai kawkalh a. min dah hrang ta a, tlin khatna chu chutianga exam na nei tura an dah hran chu sawm lai kan ni a, ke phah hnuai pian dik leh dik lo te, rih zawng, len lam, san zawng, mit fiah leh fiah loh, beng that leh that loh, sazu, til, tlan, hah laia thin phu dik leh dik lo te min test a. Min test na a tam mai. Kan til an han dawm a, khuh rawh an han ti a, kan han khuh a, chutah kan tilmu chu a pahniha a chhin rual ak ak chuan a tha a. Chutiang zelin tui min rah tir a, cement chhuatah min rah tir leh a, hniak thla rek nghat chu an duh a, ke hnuai mar put chu an duh lo, a chhan chu kal leh tlan an thei rei lo. Heng min test na zawng zawngah hian ka tling zel a, hriselna lam ni se number one min ti a, min duh tan ta riau nia hriatna te ka nei a, chutih lai tak chuan ka rilruah hian chiang leh fia em em mai hian Bible chang hmangin Lal pahnih rawng i bawl thei lo, pakhat ti vuiin pakhat a lawm ang. Ka rawng bawl turin ka la tir leh dawn che. India ramah ka hmelma te zingah ka rawng i bawl hauh lo vang, min rawn ti ta mai a. Ka rilru chu a buai ta hle mai. Mu inthum rawn ang tluk tluk mai hian ka thinphu chu a inrawn ta tlut tlut mai le. Min exam na, test na piangah chuan ka tling zel mai bawk si a, ka ngaihtuah vang vang a, question chhan tur pahnih ka la nei a, a tawpna a ni tawh a, ka pass leh vaih chuan a tukah sipai motor in India ramah first trip ah kan liam dawn a ni tih pawh ka hre fel vek tawh. Lungngaihna manganna thlan tui chuan min rawn bawh ta a, ka ngaihtuah vang vang a. Tal chhuak turin chance khat chauh ka nei tawh tih chu ka rilru ah a lo lut a, chu chu ka question ah a ni a, question ka chhan dik loh luih a ngai tah chuan ka fail ang tih a ni. Hawrawp te leh lian an tar a, meter thum meter li tur vela hla ah an tar a, chu chu sawi tur a ni. Thu a tam loh nan a awlsam zawngin sawi mai ila. Hawrawp sawiah ka pass leh phawt a, number 18 hi Hindi in emaw English in emaw sawi tur a ni a, mahse ka sawi duh lo, ka ngawi reng a, English in sawi rawh an ti a, ka ngawi reng a, Hindi in sawi rawh an ti leh a, chutah pawh chuan ka la sawi duh lo. Number eight, pariat, chu pathum, three, tiin ka chhang a, sawi tha leh rawh an ti a, pathum, three, ka ti leh a. Sawi leh rawh an ti a, thi ti bawkin ka sawi lui leh ngat a. I tla i tling lo min han ti chu ka va han lawm ngai em, ka thaw veng huai mai. Nara hlit phawi an sawi chu nep tak zawk niin ka hria. Ka thuamhnaw chu ka ha a, lawm takin ka chhuak ta nal nal a, ka haw duh chuang lo va, telephone lamah ka thawk leh a. Kar tam pawh ka thawk hman lo, kan ina hawna rawngbawla kal leh a ngai a, ka hlawh pawh la lovin ka haw ta nge nge a. Ramhuai sangkhat nen kan inbei. Tlangval ka ni e ti lovin nula hi rilru zawng zawngin ka rim thei lova, lengin nula te chu tlangval ve ta fam chuan ka han rim ve thin na a, ka rilru hi a. a bei thei mawlh lo a ni. Pathian nena inpawlna hun neih chu ka duh tlat a, hma deuhah ka haw leh mai thin a. Zan dar sawmpahniha tawngtaina nei turin ramhnuai thinghmun ngaw kham ko chung hlam bial leka zawl awmah chuan ka tawngtai thin a. Helai hi tlangpawng pangliam a ni a, zantin hemi hmunah hian zan dar sawmpahniha ka kal thin a, a hlat lam chu a hla vak lo. Tun hmaa mel pangai khan mel khat Kem chan ve awr mel pangngai khan mel khat vel tur hi a ni. Tlangchhipah chuan lawn chhovin a ret liamah chhuk thla lehin kham ko chunga zawl zim te lo awmah chuan Zion thuthlung ka la thin a ni. Zan khat chu thil mak deuh mai ka hmu a, ka hmun ngaiah chuan kal lehin tlangah chuan ka lawn chho leh a, chho chan ve ka thleng chiah a. Tlangchhip zawlah chuan palian zet mai, feet sarih vel tura sang, mitmu vi ang vu mai nei chuan min lo en reng mai a. Ka hmuh chuan ka ding chut a, ka en ta reng mai. Tawk fang kan in en hnu chuan tungei nih ka han ti thuai a, chu veleh chak mang khengin a tlan liam a. Tlangchhip lam pan chuan ka kal leh ta a, tlangchhip zawl ka han thlen chuan ka han hawi thuak thuak a, ka position lam pan chuan ka chhuk tha leh chat chat a, darkar chan ve lai ngawi renga ka thut hnu chuan ramhnuai ngaw chu khawk rum rum chuan ka han tawngtai leh ta a, ka tawngtai zawh chuan tui em em mai hian Kristian hlabu Number 453 na kan nghak reng che kan lal ber khawvel hreawm thim hnuaiah i buatsaih Salem khawpui aw ka ngai tawh mang e tih chu thiam em em in ka sa ta vang vang mai a nih chu. Hemi zawh hian ka tawngtai leh a, in lam panin ka haw leh ta a ni. Ka bekah min nam. Inrini zan a ni a, inkhawm zan a ni angin Darpu chuan inkhawm dar chu a han vawri bal bal mai a. Zan a lo rei deuh hnu chuan dar 20 nghak chuan rukru ang maiin tualaiah chuan ka vak leh ta thauh thauh mai le. Ka sana chu ka en sek mai a, dar 20 a ri har hi ka ti khawp mai. Kan nghak leh vang vang a. Dar 20 chu a ri ta. Chu veleh ka hmun pangngai ramhnuai ngaw thim ruih mai lam pan chuan ka kal leh ta hnak hnak mai a. A hmun ka thlen chuan tlangbul thutah chuan zun ram te thiarin ka han ding zawk a. Tlangchhip lam pan chuan ka kal leh ta a. A hma zana palian pui ka hmuh a, khami tuma ka thlen chin ka thlen chin chiah tlangpang chanve ka thlen chuan A hma zana ka hmuh ngei mai. Paliana chu zawl tlang sirah zar zar chuan chak mang khengin a han tlan kual tak tak mai zawng a hmuhnawm ngei mai. Tlan ka hmuh tawhah chuan a la tlan chak ber mai awm e. Feikhaw ang zawk zawk hi a ni e. Ka ding a, ka en reng mai a. Chutia ka en reng lai chuan englai khan nge a bo a, engtin nge a bo tih reng ka hre lo. A bo ta. Ka hmu ta lo. Tlangchhip lam pan chuan ka kal leh ta a. Tlangchhip zawl ka thleng. Zawlah chuan kan vei thauh thauh a. Zawl thlangah chuan dingin ka kalna tur kham chung lam chu ka thlir thla vang vang a. Zawi muang hmanhmawh lo tak chuan kham ko lam chu ka pan leh ta a. Ka hmun ngaiteah chuan ka han thu ngawi vang vang a. Tawk fang ka thut hnu chuan ka tawngtai ta a, ka tawngtai chan ve a ni vel ang tihah chuan ka bek ding lamah hian na fahran maiin min rawn nam her sawk mai a, rang zetin ka hawi let thuai a, ka tawngtai lai chu ka bahlah duh hauh lo va, mahse tawngtai tui vak loh chin ka nei a, engemawni hian min ṭham er er a, ka tui ta vak lo va, tawp daih ang. Chhan tlak pawh va ni tawh suh tiin tawpna siamin ka amen ta a. Ka thu chu ka tho a, ka han kal a, pen hnih thum vel ka pen tihah chuan ka ke pahnih chu a han kuah pawm ta tlat mai a, a tension-in ka ding ta ran mai. Chu chu duh tawk lovin ka hnung lam atangin ka ban rek tawn tawnah chelhin min zang phar Ban phar tir a, ka kal thei si lo. Keimah chakna leh theihna in ramhuai chu hneh ka tum avangin. Pathian ka ko duh rih lo va, mahse, mihring chakna neih theih a nih tak loah chuan Pathian chu ka au ta a. Lalpa, mihringin hneh ka lo tum a, ka hneh thei lo a ni e, lo kal mai teh, tiin Pathian chu ka han ko a. Chu veleh ka ke leh ka ban min chelhna te chu thlah tir turin Lalpa thlarau chu ka hmaah chuan a lo zuang thlah a. Chu veleh ka kut leh ke chu ramhuai chuan a thlah ta a. Tlangchhip zawl lam pan chuan ka kal ta a. Tlangzawl atang chuan ka awmna chu ka thlir a, a thim khung mai a, ka hmu thei a, ka hmul thi a ding ur ur mai. Hlauhna ka tawng ve. Ka haw ta a, kalkawnga ka kal lai te chuan hmul thi ding chuan min ṭham chiai chiai a, in ka hnaih tulh tulh a, ka hlau tulh tulh ta mai a. In chu zan dar hnih ah ka thleng a, ka khumah ka han mu a, ka han ngaihtuah a, ka hlau ta riau mai a. Chutia ka hlauh viau rual chuan ka thin pawh chu a rim em em bawk a, a tukah phei chuan ka kalna lam kawt chhuah pawh ka en ngam lo. Ka rilru chu hlauhna hlirin a khat a, thihna khawp hialin ka hlau a ni. Thihna khawpin ka thin a rim bawk. Ka hlauhna leh ka thinrimna chu a intiat chiah a ni. Patla buk pawh ni se, a rit zawk emaw a zang zawk an awm chuang lo vang. Ramhuai ka han hneh lo chu ka thinrim chu ka alh pup pup ni berin ka inhria a, ka hlo avangin ka ral chem chem ni mai hian ka inhre bawk. Zanah chuan kal leh chu ka tum a, ka ngaihtuah ringawt pawh hian ka bing chuk chuk a, zan a lo ni leh ta, zan dar 12 chu ka nghak leh ta ran mai. Dar 12 a rik chuan ka leng chu hawiin ka chhungte lo mu vek tawh chu tih harh hlau takin thawm dim tak chuan ka inthlak a, hnathawh kawr leh pheikhawk te bunin ka insiam mial mial a, Nungdama haw leh chu ka tum lo. Ka haw anih pawhin ramhuai ho hneh lo a haw chu ka tum lo bur mai. Ka inthlak zo chu zawi tein ka chhuak a, pawn sum hmunah ka ding a, ka ngaihtuah vang vang a. Chutih lai tak chuan ka farnu Thanzuali chuan min lo hre ru reng chu niin zawi te thawm dim taka ka chhuak ta. Sumhmun ka ding chu Thanzuali chuan ka nu hnenah, Ka nu, ka u khan enge tih dawn? A kawr a hlip a, hnathawh kawrin a inthuam a, a chhuak a nia a tih lai chu ka hria a. Ka nu chuan, I u hi zawng mi mak a nia lawm, ngaihtuah vak teh suh, a mak a chhuak a niang, la run vak lo chuan a han ti sam et a. Sumhmunah chuan rilru tawngtaina neiin Pathian ka rawn a. Lalpa, hei tunah hian kal leh ka tum a, ka tum dan chuan a hmun sawnin Darngawn kawng mel thuma hlaah kal ka tum a, engei ngaihdan tiin Pathian chu ka rawn a. Chuta chhana lo thleng chu a hmun ngai kha pan rawh, hmun dangah kal suh min rawn ti a, kei chuan, A ni maw Lalpa? Ka tihpalh, min ngaidam rawh, a hmun ngai chu ka pan ang tiin a hmun ngai pan tur chuan ka chhuak leh ta hna hna a. Tlangpang chanve ka thlen leh chuan hlim em em mai hian ramhuai ho chu tlangchhip zawlah chuan an zuang noh noh mai a. Lutung, hmai dung sei piau puau, mitmu lian pui pui, naupang ni awm tak tak te pawh an awm a. Pathianin min tanpui a, ka hlauhna zawng zawng kha englaiin nge a bo? Engtin nge mitmim lak ang maia a lo reh tak? An zinga tel ve tumin chak deuh mai chuan ka tlan chho a, zawl ka han thlen chuan an bo diak mai. Zawl sir tlang, zawl chin atang chuan ka awmna tur chu ka thlir thla vung vung a, phur lem lo, phur lo lem lo hian ka chhuk thla ta chhur chhur a. Ramhuai sangkhat nen ka thutna tur hmun ka thlen hmain ka hru chawl hmasa leh phawt a, ka han thu vang vang a, nakinah chuan ka chat kau kuang khat hring no tak mai hi a lo kal a, ka bulah chuan a ding a, a lam ta. Kei chuan ngawi rengin ka en reng mai a, a lam a lam a, Chutia ka en reng lai chuan ka rilruah chuan ka chat nula nih kha titu awm tata hriatna ka nei a, ka en reng a. Min si lek lek hian a ding a, kei chuan ka be ta mawlh mawlh mai a, ti hian ka han ti a. Nang hi thil dik i ni lo, ramhuai hmanrua i ni a, ramhuai hnena an inthawi pahin i hming hi an lam thin a ni, hui hui ka chat atanga lo thlawkin tiin ka ti a, ka be mawlh mawlh a, a lam lai chu a tawp ta a, min kalsan leh ta a ni. Kei pawh chu ka tho a, ka awmhmun ngai kha ka pan thla ve ta a, ka han thu vang vang a, ka tawngtai ta a. Ka tawngtai chan ve velah bawk chuan thil ri hi ka hre ta a, chu ri chuan a ang ka tih ber mai chu thlawhna hi hla taka a awm laiin amah hmuh hmain a ri kan lo hria a, a ri der der a, a lo hnai zel a, a ri pawh a chiangin a ring tual tual a, hniam teah thlawkin kan chung zawn a lo thlen chuan a ring ta em em ang hi a ni. Chu ri chu ka han hriat chuan min beitu tur ramhuai sangkhat lai an ni tih ka hre thei nghal a, a rum hian an rum hlek hlek ta mai le. Tah meuh hi chuan dam chhuaka in ka thlen leh hi ka inring tawh lo. Pathian hnenah, Lalpa zual ko turin ka hmang dawn che, ka chhungte hnenah khan min han hrilh sak mai dawn nia, ka kalna an hre si lo va, an hre lo ang. In u, in fapa chu chumi khami hmunah Setana leh a ho ramhuaite nen an insual a, a thi a, a ruang va hlawm rawh u tiin ka chhungte kha min rawn hrilh sak dawn nia tiin. Ri pawh chu a lo hnai zel a, ka bul an lo thleng ta. Thlipui na tak mai hi a rawn tleh a ni ber mai. Ka bul vela thing hna te chu thlipui na tak maiin a chhem zut zut ang mai hian a ri tuar tuar a. Thing hna te chu a ṭil chuai chuai mai a. Ka bul ka awmna lai vel chu thawm ri hian a khat nuaih nuaih mai a. Chumi ri karah chuan ri hulh hulh te, chiau vawng vawng te, ri kawr kawr te chuan a pawlh nuaih nuaih bawk a. An haw haw hi a ni ber mai. An hming pawh Tiluitula tih leh Kiaua, Chaichea, Kuala, Khaireka a tam mai. Ka hre hlawm tawh lo a ni. Ka au a, ka zuang vak vak a, ka inhrosa a, ka vau a, ka rawl neih tawk tawkin ka au a, tawngtai pawh ka bang chuang lo. Tha hrim hrimah chuan ka hneh lo, min han theh thal leh thuai thin a, ka thlang lawk chu kham a ni a, ka tlak vaih chuan haw leh tur ka awm dawn lo tih pawh ka hre reng. Mahse, chumi avang chuan ka tha ka thlah duh chuang lo va, an tawi si a, ang ka tih ber chu chinghne rual tam takin sanghal pakhat an beih rawn hi ka teh ber mai. An hotu pa ni ngei tur a ni. Chu chuan min han theh vir nawk mai chu thlang lamah ka leng thla hlawm tawp mai a. Rang zet mai hian ka tho vat a, ka pan chho leh a. Ani chuan ka chhip samah thamin min khai kang a. Ka sir vei lamah chuan hneh zetin min han theh phei leh dawr a. Vawmbal kung chu ka deng chawrh mai a, rang fahran chuan au chunga thaw leh ka han tum a, chutah min man leh tum chuan ka lam chu a rawn pan leh chut chut mai a, a thin a rim hle a ni tih hriat tak mai hian a hmui chu a pet ruh chang mai a. A mitmu pawngpur leh sen rum chung chuan min man leh chu a han tum a, ka bula thingtang robung ban chen vel tur a sei chu la thuaiin au chungin, Kha rawh, keimah hringmi tlangval, ramhuai leh thlahrang hma zam ngai lo, Isua sipai huaisen leh rinawm, hlauh nei lo ka ni e. Zaninah hian Nangni ramhuai sangkhat rual pawhin in ngam loh Isua hmingin hnehin in awm dawn tih leh ramhuai lamah chuan thingbung keng chuan ka zuang phei a, vei fua fua pahin ka zuang, ka vir vel, ka inhrosa. Tunah hnehin ni ta, Isua hmingin thu ka pe a che u, thih in duh loh chuan kal bo vek rawh u, in kal bo loh chuan in za vaiin ka va hlum vek dawn che u, ka ti a. Chutah an hotupa chuan kut chang a han tum ri rai a, chu veleh an tlan chhe ta a, an tlan chhe thawm pawh lo awm thamin a ropui a ni. An thum ta hluah hluah mai a, a reh ta vung vung mai. Hetia kan inbeih hun chhung hi Minute 55 chiah a ni. Chutia an tlanchhiat pah chuan an hotupa tawng ni ngei turah ka ngai. Kan mi beih chu a tet tet nen a tet ang a ni lo. Hlauhna leh zamna a nei miah lo a nia. Tiang chu te mahse hneh thei an ni lo. A Pathianin a tanpui a nih kha. Isua hminga han lam chiah kha chuan ka zam a ni. A ni pakhat, keini sangkhat kan ni a, kan ngam lo a nia tih thawm hi ka hria a. Kan inbei zo chu ka hah bawk a ni ang. Din pawh ka ding peih lo, ka thu hnawk mai a ni. Ka hahdam hnu chuan Pathian hnenah lawmthu sawi a ngai a, meizial te muang changin ka han zu leh te te a, Pathian hnenah lawmthu sawiin ka tawngtai leh ta a. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, i hnenah chatuanin ropuina awm rawh se. Hei, zaninah ramhuai bawlhhlawh chu an lalpa hoa i rawn hneh a, i rawn tihtlawm tak avangin i hnenah lawmthu sawi chungin ka fak a che. Lalpa, ka Pathian, nang chuan mi hnuaihnungte i hmusit ngai lo va, dikna lal tiang chu i ram lal tiang a ni. Van chung sang taka Lal Isu, riangvai retheite lawmna Lalpa, i awm nghengin min pawm la, chutin lungngaih ka tuar nem ang. Ramhuai leh thlarau sualte i hming chu hlauvin khur se, i ropuina zawng zawng hmu turin ka mit min tihmen sak ang che. Chhandamna chu Lalpa ta a ni. Malsawmna chu i mit chungah awm reng rawh se. Isua hmingin Amen tiin ka han tawngtai a. Ka tawngtai zawh chuan in lam panin ka haw ta a. Ka hmanhmawh lem lo va, in ka thlen chuan zing lam dar thum chiah a ni. Hemi atang chiah hian mi kaw chhunga ramhuai awm hnawhchhuah theihna Lalpan min kentir a ni. Ka Bethel naah sake a lo kal. Kum sangkhat zakua 76 December thla buhseng lai a ni a, Bethel tura rammut a tul miau mai si a. Ramhnuai ngawpui pan tur chuan kal turin ka insiam ta a. Khuang leh hlabu leh Bible keng chuan ramhnuai ngawpui ka pan ta a. In ak pawr tak chuan ka kal ta hnak hnak mai. A hmun ka thlen chuan tlang dung mar hmun nuam tak mai a ni a, a hlat zawng chu hmanlai mel khan mel nga kem riat vel pawn lam hi a ni. Ka khuangte chu ka han dah fel a, meizuk te siamin ka han thu vang vang a, ka awmna ka hmun tur chu ka han thian fai a, tih tur tul te ka tih zawh chuan Bible chu ka chhiar a. Kristian hla bu number 150 na khawvelah hian mikhual ka ni tih hla chu tui em em mai. Mittui tla zawih zawih chung chuan ka han sa a, khuangva bawk chung chuan ka lam bawk. Khuangva bawk, khuangva chung chuan ka lam bawk. Maupui karah chuan ka lam bel hul mai a, ka sak tawp hnu chuan number 209 na Thumak ka sawi nin theih loh chu Kalvari chanchin a ni tih chu ka sa leh a, ka sak zawh chuan tawngtaina ka hmang a. Chutia tui taka ka tawngtai lai chuan ka awmna tlang chung piah deuhah chuan mau han sa ri ni awm takin mau chu a ri pawp pawp mai a, mi lo kal an awm a nih dawn chu ka ti mai a. Ka tawngtai chu ka tui em avangin ka chawl chhuang lo. Ka thawm a hriat hunah a fimkhur mai ang ti rilru chung chuan ka tawngtai reng a, thawm ri pawh chu a reh ve leh mai a. Tawpna siamin ka amen ta a, tlangdung takah awm lovin tlangdung tlak lam liam a awm ka ni a. Ka tawngtai tawp hnu chuan Ka chhak tlangdung lam chu ka hawi chho. Ramhnuai pasal tha keipui chuan min lo en reng chu niin ka han hmu thut chu ka piah sawlai ri kha nangmah hi i lo ni maw? Ka hmun ka sawn dawn asin tih pah chuan sakei awmna lamah chuan ka chho ta a. Ka huai vang pawh ni lovin ka kalkawng a ni miau si a ni. Amah chu inthiar fihlimin tlangdung leh lam pan chuan a kal ta hnu hnu a. Ka en reng a, a ding a, a lo leh hawi a. Lo kal ve rawh, chunglam tirhkoh i ni a, kei pawh chunglam tirhkoh tho ka ni a, kan inkarah engmah buaina tur a awm hleinem ka ti a. Ka kal leh chu. Ka hmuh theih loh deuhah hian min zui a ni tih chu a rik dan atangin ka hre mai a, ka kal zel a, nakinah chuan a thawm ri chu a reh ta daih a, ka hnung lam chu ka leh hawi a, I lo kal na nge, ka nghak che ania, lo kal rawh tiin ka han au thin a, mahse a reh ta, a thawm hriat tur a awm tawh lo, a reh vang vang. Ka nghak che ania tia ka han auh ngial pawhin a reh tak vang vang avangin ka kalhsan ta a, hmun hranah ka insawn ta. Ramhnuaia ka awm chin tur ka awm hnu chuan khaw lamah ka haw chhuak leh ta a. Kan inah violin hlo dawng no a lo leng. Aw le, thu ngaithlatu te hnenah in mi hriatthiamna ka rawn ngen tak meuh meuh e. Ka naupan laia ka tawn hriat lamah tawi tein i han kil leh lawk teh ang aw. Ka hriat chhuah theih tawh loh tam tak awm zingah pakhat hriat chhuah leh ka nei a, chu chu thu tawi te mah ni se han tarlan ka duh a. Zan khat thiante nena kan pawnto chu kan hlim hle mai a, thla eng nuam bawka hmeichhe naupang ho nen kan hlim tlang khawp mai. Kan ri teng tung mai a, zan a lo reiin naupang pawn to hawn a lo hun chuan kan inchelh kual a, hmeichhia leh mipa inkar thlakin Ṭin dial e, ṭin dial e, naktukah khua var sela kan inkawm leh dial dial dawn nia, mahni in lam hawi theuhah tiin kan inmang tha a, kan ṭin darh ta a. Kan in ka thlen chuan ka nu chuan vaimim chhum vil pahin la a lo kai dalh dalh mai a. Tak chakah ka nu bulah chuan ka thu a, Ka nu, vaimim hi a hmin tawh em? ka ti a. Ka nu chuan, Hmin tawh e a ti a. Pakhat ka ei dawn tih leh thur ka rual a. Ka vaimim ei lai chuan ka nu chuan, Ngura, a mak tak tak. Violin hlo zik dawng no deuh mai hi parh hah mai hian a lo lut a, helaiah hian a rawn mu ve mai a, a ho teh ringawt e a tih leh lak ka rual a, chhuat awngah ka thlak a, a lo lut leh a, a va mak teh fo, eng nge mawi hriat a i lo luh leh kher chu tiin ka la a, meiah ka tuah daih a a ti a, kei naupanga thuchang Ka nu, violin hlo chu a leng thei tihna em ni? ka ti thuai a. Hemi zan hian ka mu miah lo. Ka nu violin hlo rawh chuan min delh a, a rit hi ka ti khawp mai a. Ka awmah hian min delh tlat mai a, ka thaw tha thei lo a. Violin hlo kung khat chauh ni si, ti em em a a rit mai chu a mak a ni. Ka nun a hriat ka hlau si, thawmri engmah ka chhuah duh lo va, ka tuar tawp mai a ni.